I awm hunah maw mut hun tur ten an Mihring kan hrilh ni mai mut hun tur mihring ten kan ni lo an ka ti hrilh mi a. vek thung a maw eng engkim an hrilh vek mai tawrh chhel ve ngai tawrh peih ve an hauhna che pawh kha chhang let lovin dawh mai mai la nakinah hei i awm rei deuh hun angah kha in hria em? Kei chu min hauh leh ka nui dawn a ka nui chu thei lutuk a. An hauh Tha deuh leh pangngai deuhin a rawn be ve ro, tha tak leh pangngai taka in kawm theih lo nih chuan rawn be loh ula rawn kawm loh mai ro dik chiah. Max vuah hi chhe lo ti. Zola nu maw hei chu. I rawn kal tawh tihna mi? Ai ka rawn phei tep tawh. Tunah khan ni love Singapore rawn phei tep tawh maw? Tomorrow ah ka rawn thleng dawn Darli Darli leh piah. Tunah khan air thawh theihna Tunah Kolkata ah an awm mek. Buaithlak duh kha kha alawm ka peih loh kei chu ka peih loh. Hraileng te chawi tual an chhai thlir dun i, ni sang tam chhiar dun ila. Vel off off i rawn thleng hmain engtin nge off phei vel chu in sawi dan? Engtin mai ti? Off day chu engtin nge in inbiak rawn dan ka ti thla khatah vawi engzat a off turin? Khat a ni mai, vawi khat. Vawi thla khatah vawi khat maw? Umm. Ania lo kal vawi khat a te nia ni ve ang chu. Oi ti su. Vawi khat Mizoram atang maw kal reng reng thenkhat tam tak maw every Sunday an off ngei ngei. Ngei ngei bawk lo aw Mizoram atang kal hi ka hre lutuk. Nia ni ngei ngei lo. Vawi khat kalna a in iuah chuan maw every Sunday off hi chu mi van nei tawp phawk an ni mai. I maw kan thiannu kha chu i hria em? Every Sunday off a maw chuan maw chutah pawh a pi pu ten maw. An chutiang hi Mizoram a kal every Sunday off ngei ngei lang chuan keini pawn every Sunday kan off ngei ngei ang chu kan kal tir atangin. Aw kha kha chu contract in sign hma khan a sawi vek thei lawm every Sunday ka off duh i every Sunday ka off dawn loh chuan. Tiah te chuan Myanmar atang a lo kal pawh an duh ve tho lawm tiah chuan a theih bik thei nen tiang ka chu. Every Sunday off Chuan tiang khan an ti vawikhatna an ti vak ngai lo mahse a rei tawh hnu chuan an duh chuan an dil thei ka tiang kha dan pawh a ni lo hman chu hei an mahni chuan Sunday tin off tur chu a nia tih MOM danah bikah chuan mahse an mahni englo khan kan employer te khan tuman an duh lo. Tho chiah mi good morning ka ti ngei kha I kal dawn mi ai Singapore chuan kal dawn lo e hmun dangah nia. Ka duat pa ka ti ngei kha ve chu.